Pasaltha Thlanrawkpa bung sawmparukna Ziaktu Jacob Tuallawt. Lal Nghalhranga hian pasaltha huaisen tak a khaw chhungah a chah lut tawh a. Herhzawl pasaltha khup dura leh Phaizawl pasaltha Thanseia a chah lut kha a ni. Chutih rualin Bawmzo lam erawh bengchhiranin an khawsa a. Farzawl lamin run an tawk tih pawh tlangkam atangin an hre ve leh. Nimahsela inrawlh hun a ni lo tih hrethiamin Khawthar zuan lam chu an awn rih ta zawk a ni. Saingura te pawh Dengsur lamah kir leh tawhin khawchhung pawh tun hma ai chuan a nuam leh tawh zawk tih a hriat theih. Saingura chuan hun eng emaw chen chu khawchhung uap a duh a, a duh angin a tlangval te a la tuai hriam tawk lo niin a inhria a ni. Dengsur khaw chhungah pawh nula te chuan Saingura chu an ina leng turin an duh ve hle thin. Chutih rualin mitmei erawh an hmuh ngam mai bik lo. Hrangchhuana leh Chhuanvawra, Chawngliana te erawh nula inah leng ve mai zelin nuam an ti ve hle. Fur a intan chho va, Lusei ram bawh leh an ram valh chin pawh tun dinhmunah chuan a him tha viau a. Chhak lam pawh an rawn tla thla ngam mai bik lo a nih hmel. Zan a ni a, Hrangchhuana tawngkam takin lunglen ar pawh a khuang leh thliai thliai tawh. Saingura leh Saikapa pawh chu Lal inah chuan an awm a, nula rimna hun an nei meuh lo zawng a ni. Khawnbawl thenkhat te pawh rawn lawi lut leh ṭak ṭak hlawmin Chawngliana pawh zan dang ang lo takin Lal inah chuan a rawn lut ve a. Chawngliana leh Hrangchhuana, Chhuanvawra te hi Dengsur an luh hmasak ber ṭumah an thlenna in Pi Neithangi inah an thleng a ni. Pi Neithangi fanu Chawnpui pawh thlamuang taka awm a ni tawh bawk a, a hmelṭhatna pawh lo zual zelin Kar lovah Hrangchhuana nen pawh an inhmel duh ru tawh hle. Chutih rualin tumahin engmah an la sawi chhuak lem lo. Chhawnpui khan Saingura kha duh rilru viau mah sela, Saingura erawh hmeichhe lam ngaihsak hman a nih loh zia a hre chiang a, a rilru a pe duh ta lo law law a ni. Khawnbawl te an kim hnuah erawh titi ve malh malh hlawmin khawchhung inrel bawlna lam pawh an titi tui ber a ni. Saingura chuan a unaupa anga a en, Chawngliana chuan thusawi duh a nei tih hrethiamin a ding chhuak hluai a. Khaile, hei Dengsur pawh tunah chuan a ralmuang khat hle a. Khawchhung erawh hmasawnna tur kan la ngah hle mai. Hei lah kan pasaltha Chawngliana hian sawi duh pawimawh tak a nei a ni chek ang chu. Duh lo rai ang maiin a hawi tum deuh reng mai a. A ni ber hetia a awm takah chuan thil fel lo a awm a ni ngei chuan ka ring. Amah ngei hi han sawi tir ila a tha ang, a ti a. Chutah Chawngliana chu rawn ding chhuak ve lehin, A, thil dang a ni hran lawh. Hei, keini hi inhriat theuh angin Lunglian lam mi kan ni a. Tuna kan lal thlan rawkpa pawh hi Lunglian lal Tuakhawma khan fapa angin a en a. Hun eng emaw chen kan chhuahsan tawh bawk nen. Kan khaw lam hi ngaihsak ve tha in ka hria. Tin, keini hi kan thlan rawka hian a khaw lama pem mai turin min sawm cham chi a. Ngaihdan siam pawh harsa ka ti hle mai. Heng thil velah hi chuan ka nu leh pa te pawh an la dam a, tin an fapa neih chhun ka lo ni kher bawk nen. Kir leh hun tawhin ka hria a ni, a ti a. Saingura chu rawn ding chhuak leh thuaiin, Ni e, ka lo ngaihtuah lai tak a ni a, chutih rualin hei lah khaw kar a hla tham a, khaw uap ka duh rih bawk nen. Lunglian lam kan theihnghilh tihna ni lovin ka haider lui deuh bawk a ni. Nimahsela Lunglian lal Tuakhawma fapa anga min entu leh pa ang taka ka en pasaltha dar hnawka a awm a, an chin kan hriat lohna nikhua pawh a vei leh ta nual mai nen. Kei ngei pawh hi Lunglian lam pana kal ve ka duh a ni, a ti a. Khawnbawl te pawh chuan lo tuihnih ve tliar tliar hlawmin. Chawngliana pawh Saingura ber a hmin takah chuan a ngaih a that hmel ta hle. Chutah Saingura chuan hmawr bawkin, Ni e, kan han sawi ho nak nak hlawm a, kan khua hian zir lutuk lo mah sela heng lai tlangdung khaw dang dang te hi tlawh chhuah hrim hrim ka duh a. Lunglian lam kan panna turah hian ka hriat danin khaw eng emaw zah a awm a, an dinhmun hriat ka duh avangin kan tlawh kawi dawn a ni. Han nghah khawmuan leh chuan tur kan nei lo bawk a, naktuk lam hian chhuak ta mai ila a tha awm e. Ka u Saikapa erawh khua hi lo uap lum sela, ka awm loh chuan ani hi lal a ni leh mai bawk tih kha kan vai hian hria ila ka duh a ni, a ti a. Chawngliana pawh thlamuang takin a thiante nula rimna lam pan chuan lal in chu a chhuahsan ve leh ta zawk a. A thiante len thinna hmun a va thlenin chhuanvawra a lo nui ring leh hle tawh. Fiamthu thiam tak an leng ve emaw tiin Chawngliana pawh a lut ve nghal. Chutah chhuanvawra chauh chu lo nuiin midangte erawh chhuanvawra chu an lo melh thap hlawm a. Chawngliana chuan Hrangchhuana chu zai zirin enge thleng chu a han zawt a. Hrangchhuana chuan lo hui hnai zavin Kan mi apa hian kan nula rim nu ber hi hmeltha a tih thu a sawi mauh mai a nih hi, a ti a. Chawngliana chuan, Eh, ani te chu pasal nei lai a ni lawm ni? a ti leh. Hrangchhuana chuan, Ni e mawle. Sawla khum lamah aw an then kharh kharh reng tawh chu. Hawpui ka tum lai takin i lo lut leh rauh si a nih hi, a ti a. Chawngliana chuan, Engah nge sawtia nuih tak vur vur mai? tiin a zawt leh. Hrangchhuana thung chuan a zahzel nui kual vel a nih ber saw, zak thei lo lutuk mai. A ti ner nung a. Inleng dangte chuan thil dang sawiin an thu kal lai thlak an tum a ni tih pawh a hriat theih. An nula rim ber ber luai pawh chuan sawi mai tur a hre tawh lo. Nula chhuak awr a ni a, Chhuanvawra'n a nu hmeltha a tih thu a sawi mai duh tawk lo va, nupui atan neih hial a duh thu a sawi mai kha mak a ti hle a. A pa lakah a inthlahrung hle bawk. Thinchhe hmingthang Chhuanvawra hian vawi khat nan fiamthu a thawh ve a. A fiamthu thawh erawh an ngaihsak loh a hlauh luatah an beng verh zar thei tur a sawi chhuak kha a ni a. An ngaihsak tha tawk lova a hriat hnuah sawi bel lehin nupui atana neih a duh hial thu a sawi mai bakah a pasal pawh luah lan a hreh loh thu te a sawi leh zel a, amah lah a nui huah huah a, midangte erawh an nui a za vak lo a nih hmel. Chawngliana zawk chuan chhuan lam siamin an nula rim pawh chu an chhuahsan ta zawk a. Chhuanvawra pawh a thiante chuan an hau zui ve nak nak hlawm a. A ni lah a fiamthu ve laklawh tawh bawk nen a nui a za tulh tulh mai si. Chawngliana chuan Zawlbuk an thlen hma deuhin a tuk lama chhuah an tum tak thu te chu a hrilh a. Chutah erawh Chhuanvawra pawh a thutak ve thei deuh ta. An khaw lama kir leh tur an nih chu an hlimpui hle a. Chutih rualin khaw dang chuangkai tur an nih thu te an hre ve leh zel a. Tlangval tha lai an ni bawk a, khaw dang dang han chuankai vel te pawh chu a hlimawm hle tur hi a ni. Hrangchhuana erawh chhawnpui kianga hun tam zawk hman a thlahlel hle a. Chutih rualin a hmangaihzia leh a duhzia hrilh a hreh hle thung. Chhawnpui nen an inkar a chhiat mai a hlau pawh a ni mahna le. Khua vara Saingura te pawh insiam zui mawlh mawlhin khaw tlangval tumah hruai tumna a nei lo. Saikapa erawh tap mei kilin a thu ngawi reng a. Chhawnpui chuan dan ngai tein tukṭhuan a bawl sak mawlh mawlh bawk. Saingura chuan Saikapa hnenah, Ka u, Ka awm loh hlanin khua hi i kutah ka dah a, tin ka khua a ni bik lo va, i khua ve tho a ni a. Kan tlangval te pawh hi lo hrual uluk deuh lah ka duh hle mai. Kan hma maiah hian eng buaina nge kan hmachhawn dawn hriat a ni si lo, a ti a. Saika pathum chuan, Saite, kan farnu chin hi kan ngaihtuah ngaiin ka hria. Ka nu leh pa lakah upa ber ka nih angin ka inthiam thei hlawl lo. Pawi ho nen buaina neuh neuh kan nei chho tawh a, a rilru thlengin a dang ang tih hi a hlauhthawn awmin ka hria, a ti a. Saingura chuan, Ni e, kan rawn haw tikah kan ngaihven rang dawn nia, tiin a ipah chuan thil eng eng emaw a dah leh a. A silai a en dik leh hnuah a tal tum pawh chu a en dik chhunzawm leh a. A chem erawh a tah hriam zin avangin a ngaihsak lutuk rih lo a nih hmel. Tukṭhuan bar zui mawlh mawlhin an bar khamah erawh kawt chhuah lamah a thiante lo nghahna lam chu a pan ta zawk a. Saingura chuan a thiante a hmuhin vaibel a pak ve talh talh a. Hrangchhuana chuan, Khawi khaw lam nge kan hrut hmasak ber dawn? a ti a. Saingura chuan, Kan la kal ngai lohna lam atangin kan kal dawn a. Lungdai khua hi a hnai berin ka ring. Ka lo sawi theihnghilh daih mai a, keini hian tunge kan nih kan sawi tur a ni lo. Bawmzo khawmi leh sa angin kan inchhal mai dawn nia. Kan hming erawh phuah chawp kher ngai lo turah ngai ang, a ti a. Tawi khawmuang tawh lovin an chhuak ta a. Khaw karah zan hnih an riah hnuah lungdai khawdai an thleng ta a. Fe an haw tan tawh a, Chung hote nen pawh chuan intawkin an inbe ve bawrh bawrh a. Chutih rualin silai hnungpuak tlangval lian tha tak tak pali rawn inzui chu an rilru zawng zawngin an kawm lo a ni tih an hmel atang chuan a hriat theih. Nimahsela, Saingura te chu kal zelin Lal in pawh an pan ding ta ngar ngar a. Khawmi te chuan an lo hmu duh kher mai. Zanriah bar hun vel a ni ta awm e. Saingura te chu lal inchhungah chuan luh an han dil dak dak a, lal ni ngei tur chuan lo chhawnin a fanu ni ngei bawk tur chuan zanriah a lo buatsaih mek hi a lo ni. Lal chuan lut turin a han ti a, Saingura te pawh an lut zui ve mai bawk. Lal chuan, Khawi lam tlangval te ngei nih le? Tun ang hunah ka khuaah in rawn luh tak mai. Kala in hlauhawm khup khup hle leh nghal, a ti a. Saingura chuan, Ni e Lalpa, keini hi Bawmzo tlangval te kan ni a. Zawlpui lamah kan chhungte tlawh chhuah kan tum a, chutih rualin kan Luseipui khua te luh chhuah kan duh ve hrim hrim a, kan rawn lut ve rawih mai a ni, a ti a. Lal chuan, A ni tak chu, buaina hi duh reng vang ni hauh lovin a chhuak fo tawh thin a, Nangni pawh fimkhur ula, buaina in pumpelh hram hram dawn nia. Tunah hian han sawi ta mai mai ila, in lo fimkhur ve theih nan. Vanzau khaw lam Lal fapa thinchhe tak mai, Kawl Ruma leh a che kawi te an rawn kal a. Hei kan fanu hi an rawn rim a ni. An pasal tha khual thang Zatawna a rawn tel a. In lo hriat tho chu ka ring nain, an pasal tha pawh hi a zaidam zawk zawk lo. Buaina hi an cho reng mai bawk nen, anni ho hi pumpelh dan inzawng hram hram dawn nia, a ti a. Saingura chuan, A ni tak chu, kan lo fimkhur dawn nia, eng pawh ni sela, keimahni atang chuan buaina a chhuak lo turah ngai ang. Thlenin tur zawn kan la ngai a, kan chhuahsan phawt mai ang che, a ti a, an chhuak zui ta bawk. Saingura leh a thiante pawh veng hmawr lamah thlen in an zawng a, chutah in pakhat an hmuh remchan berah chuan thlen an dil zui ve mai bawk. In banga salu chi hrang hrang lo intar chuan pasal tha in a ni tih a ti chiang hle mai. Inchhung an luh in pasal tha tih hriat tak chuan Kha, khawi lam tlangval te nge in nih ve le? Keini in angah te in rawn luh ve tak? A lo ti a, Saingura chuan chhang let thuaiin, Keini hi Bawmzo tlangval kan ni e. Hei, Zawlpui khaw lam pan tur kan ni a. Kan chhungte tlawh kan tum a ni. Inkhua a zan hnih khat erawh kan cham khawmuang thung ang, a ti a. Pasaltha bawk chuan, Khala chhungte tlawh tur ringawt chuan silai in rawn keng vek mai a, chhan dangte hi a lo awm mial lo maw? Bawmzo lam hi kan hnung deuhah khan run intawk niin ka hria a. Rawl ral a chet thawh tum emaw, vak rawlai chu in ni lo turah a ngai ang, a ti a. Saingura chuan chu pasal tha chu a fing thawkhat hle tih a hrethiam a, tin thil a chik hle tih pawh a hre mai. A, rawl ral a chet thawh tur chu kan ni bik lo ve. Vanzau khaw lamah sakei tunlai hi a hrang an ti a. Kan chhungte tlawh kan duh bawk nen tihian kan thawk chhuak ta a nih ber hi, a ti a. Nuva lai tak chuan zanriah pawhin la bar awm si lo, tikhan lo insil dai ula, chaw kan thlak belh lawk ange. A rem lai laiah khan lo thu tawh u. Sangzuali pa lah hi i ti leh hluk thin, tiin a che zui bawrh bawrh a. Saingura thung chuan pasal thain a thlen man a awm thin e. Hetiang thak thak tur hi a ni. Mi ngaihsam te zawng chetsualna hian a um zui ve reng thin a nia, a ti a. An hming te chu sawi zui luam bawkin pasal tha chuan, Kei hi Lungdai khaw pasal tha, Darpuaka ka ni e. Ka fimkhur em em vang pawh ni hran lo. Tunlai hi a nihna takah chuan kan muang lo ru hle a. Rawl ral a beih kan tawk zauh zauh bawk nen in mi hriatthiam kan ngai a ni, a ti a. Chhuanvawra thung chuan an fanu hmel tha tak mai Sangzuali chu a lo thlir leh dauh dauh thin. Sangzuali erawh a la hmuh ngai loh a hmu a ni bawk a, hmeichhe tawng tam lutuk a ni hran lo bawk nen a chet a phelh pheng phung mai. Kar lovah zanriah pawh chu an peih thuai a. Nu ber chuan, Hmeh pawh kan nei meuh lo. A rem rem hi lo bar ve phawt mai teh u, a ti a. An kil tlang ta a ni. Zanriah bar kham lamah erawh inkawm khawmin Saingura chuan an khawchhung buaina neuh neuh te chu a zawt ve hlawm a. Pasaltha Darpuaka chuan, Ni e, ka sawi tak ang khan buaina neuh neuh hi kan nei chho va, A mang an thlak hle mai. Vanzau lal fapa lah kan lal fanu a rawn cham chilh hi a ni ber mai. Buaina neuh neuh siam an hrat hle a. Nangni pawh zan in hi chuan zawlbuk kai lo ula ka duh a ni. Buaina hi a zawn hian an zawng a ni ber mai, a ti a. Saingura chuan rawl rala beitute chu tute nge an nih a zawt le? Darpuaka chuan, Kan chiang chiah lo nain phermual lam mite an nih ka ring deuh. Hman deuh tawh khan sakah inchuh vangin buaina kan lo nei tawh a. Kha mi tum khan an lal fapa khan a nun a chan phah hial a. An ni bak han mawhpuh tur kan hre lo va ni. Palai pawh kan tir tawh nghe nghe. Nimahsela an thil tih a nih loh thu an sawi nasa mai si. An lal sawh kei ka mirin zawng a ni ve hauh lo, a ti a. Saingura pawh chuan, A nih tak chu mawle. Hun kan nei alawm. Hnuchhui kawngah kher hi chuan ka lak tlak ve viau a nia, a ti a. Chutah Hrangchhuana chu rawn inrawlh ve thuaiin, Hei, ruah a tla ta zauh zauh a, khua a hnawng hle si a, Engtin nge an hnu in chhui fuh loh theih le? Tiin a lo zawt zauh. Darpuaka chuan, Aw, a mak khawp mai. Thui kan chhui hman meuh lo. Nu dangin a chhilh zel a, khawchhung lam hawiin chung hnu rawn chhilhtute hniak chu kan chhui thleng zel a ni, a ti a. Chawngliana chuan, Khawchhungah rinhlelh awm hriatin nei em? Tiin a lo zawt ve bawk. Darpuaka chuan, Khawmite hi chu an nih ka ring chiah lo. Phermual lam mi tumah an awm ka hre lo. Phermual lam nen hian buaina kan lo nei zauh zauh tawh thin a. An ni bak han mawhpuh tur ka nei lem lo, a ti a. Saingura thung chuan, A zia lo hle mai. Mahse la rinhlelh awm tur mi chu ka hre thei mai thei. Duh aiin inkhuaah hian kan cham rei mai thei bawk, a ti a. Ngaihtuah bik nei tih hriat takin tap mei chu a melh ding ngar bawk. Khawvar hnuah pasal tha dar puaka hovin rawl rala beitute hnu chu an chhui tha ve leh a. Hnu dangin a chhilh nual tawh avangin hnuchhui erawh a harsa hle mai. Saingura chuan thui mawi tawk a han chhui leh a. Midangte erawh khaw lamah an kir leh vek tawh thung. Saingura chuan phermual lam khaw panna leh a chheh vel te chu a han chhui thui deuh a. Chutah erawh rinhlelh a nei thiam ta. A rinhlelh bawh zui turin khaw chhung lam a pan leh ta a. Ruah a tla cherh cherh reng a, thli a thaw deuh vuk vuk reng bawk. Saingura pawh chawhnu herah khaw chhung lut lehin Lungdai khua pawh khawlian ni hek lo le. In ding vel chu a han thlek chiang deuh a, chutah in thar sak thar tih hriat tak mai pawh chu a hmu thuai bawk. Saingura chuan chu in thar deuh chu pan hnai thuaiin a leng lut zui bawk. Inchhungah erawh an nula chauh a lo awm a. Saingura chuan luh a dil hnuin nula hnenah, Lo len luh a rem ang chu maw? a ti a, nula chuan, Rem teh lul e, kha lah khual tlangval i ni ngat mai, a lo ti ve bawk. Saingura chuan, Ni e, hei, khua ka han fang kual vel a nih hi. Nangni pawh in pem luhna a la rei lutuk bik lo a ni maw? a ti zauh. Nula pawh chuan, Ni e, hei, Phulpui atangin kan pem lut ve rawi mai a nih hi. A rem laiah khan lo thu tawh. Kan khua hi a nuam lo riau mai a, thingphurh ka duh tehlul nen. Tiin Saingura chu a melh leh zauh zauh thin. An ina rawn leng lut tlangval lian leh hmel tha tak mai chu hmuhnawm hi a ti tih hi a chiang hle mai. Saingura thung chuan nula indawt a sawi tih chu a hre chiang hle. Lunglian lama a awm lai khan Phulpui khua chu khaw dangin an run avangin an rauhsan tawh tih chiang takin a hria. Tin, Phulpui hi heng lai hnaiah emaw a awm lo hrim hrim a, Lunglian khaw thenawm lawkah a awm tih pawh chiang takin a hria. Phulpui pawh Lunglian a luh hnu rei lovah run an tawk tih an hre leh kha a ni. Saingura chuan a ni tak chu mawle. Phulpui tih chu Dawnzau khawpera khawdin kha a ni em? A ti leh a, chu nula pawh chuan, Ni chiang e, i lo kal tawh em ni? a ti a. Saingura chuan, A, kal lo ve. An sawi ka hriat a ni deuh mai, ka hre thui lem lo, a ti a. Nula pawh chu a thaw huai tih a hmel atang chuan a chhiar theih. A puan tah lai chu tah chhunzawm mawlh mawlhin thil dangah an pakai a. Saingura chuan, Ani i nu leh pa te nena mi inkhawsak ve le? tiin a han zawt leh. Nula chuan, Ni bik chiah lo ve. Nuṭa pahnih ka nei a, anni erawh kan lo lamah an riak a ni. Tiin a chhang leh mai. Saingura chu ding hluaiin, Zan lamah te rem chuan kan inkawm leh dawn nia, a ti a, a chhuahsan leh ta zawk a. Zanriah bar khamah Saingura chuan Pasalṭha Dopuaka hnenah, Pasalṭha, inhmelma te chu ka hmu chhuak tawhin ka hria, tiin a vaibel chu a pak talh talh bawk. Dopuaka chuan mak tih hmel fe hian, Chu, an hnuai chhui fuh tihna em ni? Tiin a lo zawt thuai a. Saingura chuan, Chhui fuh a ni mai ang chu. Nakzanah kan che chhuak dawn nia. A theih chuan kan lal ngei mai hi hruai chhuah ka duh a ni. Ani hian thil nihna hre ve ngei sela ka duh hle bawk, a ti a. Chhuanvawra erawh an thlen in nula chu lo thlek leh dauh dauh tawhin a chilthli a far lo chauh zawng a ni. Chawngliana chuan, Kan thlan rawka hi zawng, mi piang danglam bik hi a ni a, buaina pawh a ching fel leh thuai mai ang, a rawn ti khauh. Saingura chuan a mitmei zauh bawk. Nimahsela awmzia a awm tawh lo. Pasaltha Dopuaka chu tho thutin banglaia chem chu a pawt dawk zawk a, nu ber pawh a hawi hai hle. Saingura hi thlan rawkpa hming a chhal lova, Saingura angin lungdaiah hian a lut a ni. Dopuaka chuan, Thlan rawk pai ni tak tak em? Ka inah enge tih tur in neih? Rawlh rala min beitute pawh hi in ni ngat mai. Tiin a meng no lo hle bawk. Saingura chuan, Ka chanchin engtin nge i hriat ka hre hauh lo. Chutih rualin in hmelma ka ni lo. Thlan rawk pa chu ka ni ngei mai. In beng dai rawh. I chhungte i ti ral khel a nia, pasal tha. Tiin ani erawh vaibel a pak chhunzawm mawlh mawlh a. Chutah erawh Dopuaka pawh in beng daiin a chem pawh chu a thiat ve leh mai bawk. Thlan rawkpa hi heng laiah hian an lawm vak lo tih kha hre hmasa ang che. Engvanga kan khua rawn lut nge in nih min hrilh thuai rawh, a ti a. Saingura chuan, A, a nihna takah chuan lunglian lam pan tur kan ni. Lusei khaw thenkhat tlawh kawi kan tum deuh mai. Chu zawng chu a ni, a ti a. Dopuaka chuan, Kan pem thar te khian thlan rawkpa chanchin an sawi mawi lem lo kher mai. Mi nun chhe tak leh hmeichhia pawh zuah ngai lo leh mi thin chhe tak niin an sawi a ni, a ti a. Saingura thung chuan, A va zia lo ve, chu tak chu a ni ka sawi duh chu. In pem thar te khi ka bel chiang tawh a, dawt sawi kawngah chuan lawmman pek tlak hial an ni. An khaw hlui nia an chhal pawh lunglian khaw thenawm lawk a awm a ni. Chu pawh run ram vek a ni tawh bawk. Tunah hian khawiah mah phulpui hming chawi khaw ding khawiah mah a awm ka hre hauh lo. Khawi khua nge an nih a? Engvanga rawl ral a rawn bei che u nge an nih hi hriat kan tum zawk tur a ni dawn lawm ni? An tlangval pahnihte pawh lo lamah an riak a ni awm e, a ti a. Hrangchhuana chuan, A nih a hnu. Zan in hian dawp chhuah va tum ta ila a fuh zawk lawng maw? a lo ti ve bawk. Saingura chuan, Pasal tha, ngaihtuahna han kawm zau deuh la. Phermual lamah ringawt ngaihtuahna i seng a tin ni. Hmelma dang in nei tih hi hre ta che. In ram valh huam chhungah hian thil hlu eng emaw in kawl em? Tiin a zawt leh. Dopuaka chuan, Thil hlu kan neih awm ka hre hauh lo. Ngawi teh. Chikhur te chu kan nei a. Mahsela kan chikhur erawh kan lal hian a hauh run lem lo va. Tha taka rawn diltute chu a tengtir ve mai thin. Chutia hmelma han siam thei tur chi a ni lem lo. A lo ti thung. Saingura chuan, A ni ngawt lo fo a nia, kei pawhin ka hre mai bik lo. Hrangchhuan a sawi ang khan zan in hian kan va bih thla mai mai chhin dawn em ni? A ti leh. Chutah erawh Dopuaka pawh chuan, Niang hmiang, rin ngam in ni turah ka ngai, a la ti hram. Chhuanvawra chuan, Pasal tha, That duh che ni ila kan that daih tawh ang che chu mawle. A lo ti ve bawk. Chutah erawh a ring ngam ve ta ni maw? An pem thar te lo neihna lamah chuan an kal ta nghal a. Saingura te beisei ai daihin a lo hla hrep kher lah takah Lenghawn ar pawh a khuanna a rei leh ta. Zanlai a nih hma hretin an thleng ta a. Chutah erawh fimkhur zualin thlam hnuaiah chuan an han biru hmasa phawt a. Thlam chhung erawh thawm hriat tur a awm lo. An lo inhrilh lawk tawh angin Pasaltha Dopuaka chu thlam chhungah chuan luh a han dil a. Tlangval pakhat chuan lut turin a lo ti ve mai bawk. Dopuaka chuan, Khara! Hei, ka ram vak hlawhchham ka rawn lut rawih mai a nih hi. Tin, zawhna eng eng emaw zawh tur cheu ka nei bawk, a ti a. Khara ni ngei tur pawh chuan tha taka lo chhawnin Dopuaka chuan thil hrang hrang a zawt a, an mitmeng a en uluk hle mai. Khara nau zawk Pawra pawh chuan lo chhawn let ve zelin an thusawi erawh a inkalh zauh zauh tih Saingura chuan a hre thei. Chutah Dopuaka chuan, Khara, nangni unau hi kan hre chhuak tawh cheu a ni. Engvangin nge kan khua hi rawl rala min beih? Tiin a zawt ta mai. Chutah erawh Khara chu hawi kual zek zekin thlam bang sir deuha a thiah chem chu a pawt dawk zawk a. Engtin nge min hriat chhuah ka hre lo. Mahse la nangmah maia i rawn kal erawh i thil tih sual lian ber a nih hmel. In khua kan beih chhan erawh mitthi khua i lawi hunah i la rawn hre chhuak dawn nia, a ti a. Dopuaka erawh a nui mai mai thung. A rin zawh thut kha a ni a, a lo dik ngei mai. Dopuaka chuan, A ni maw? Khaile, naute u, rawn chhuak rawh u le, a ti a. Saingura te pawh thlam chhungah chuan rawn lut ve maiin silai chuan an tin rawn ta mai. Chutah erawh chet thawhna chi ni mawlh hek tawh lo le. An hriam ken te chu an la thla a. Chhuanvawra chuan hnaih thutin a chem fawng chuan khara zawk chu a chhu chawrh a, thlam chhuatah chuan a hlawm zui nawk bawk. Pawra pawh chu ram hrui an ken hmang chuan an phuar hlawm zui nghal a. Saingura chuan, Khaile, in thil tih chhan te han sawi tawh la. Khawchhung kan luhpui cheu a nih ngat zawngin in nuam sa dawn lo teh a nia. In farnu chan tur ngaihtuah tel bawk la, a ti a. Pawra chuan, Kan duh dan a ni bik lo. Keini unau hi dap zar khaw tlangval te kan ni. Kan farnu pakhat zawk Zambawi chu Mualhawih khawlal fapa leh a pasal tha ten min man sak a, A tlan chhuah nan Lungdai lal darbu an ngiat a ni. Lungdai ho hian Mualhawih lal darbu hi hun rei tak kal ta ah khan an lo laksak tawh a ni awm e. Chumi la let tur chuan min ti a ni, a ti a. Saingura chuan, Mualhawih i tih chu pawi khu a ni em? Tiin a lo zawt let thuai bawk. Pawra pawh chuan a nih ngei thu sawiin Saingura bawk chuan, A nih leh engvangin nge lungdai ho in thah kher? Tiin a zawt leh bawk. Pawra chuan, Kan tha a ni chiah lo. Hnu kan thup sak mai chauh zawk a ni. Pawi pasal tha te an ni. An duh angin chet kan la thei mai si lo. An ni lah an hmanhmawh nasa tawh mai si. Khang kan thah tak te khan heng pawi pasal tha te nen kan thusawi an lo hre palh a. Pawi pasal tha te khan an that ta mai a nih kha. An ni erawh an kir leh tawh thung. A ti ve leh. A mitmeng chiang zawk a sai nguran a thlek vang vang hnuah erawh dawt a sawi lo tih a hre thei. Chutah Saingura chuan Dopuaka hnenah, Pasal tha, a thusawi hi a dik ngei hmel tlat. Pawi lam an nih ngat chuan kan um zui a ngai dawn a nih hmel. Nang erawh khawchhungah kir leh ta la, Pawrate unau erawh an khawngaiah kir leh bawk rawh se. Khawmiten an hre chhuak a nih chuan ka sawi tak ang khan in nuam sa lo teh ang. Keini thian ho hian an farnu chu kan han la chhuak ange. Lusei nula an lo man ngawt mai hi an inchhir hle tur a ni, a ti a. Saingura te pawh khaw lamah kir leh tawhin an haw hnuah an titi ve nasa hle. Chawngliana chuan, Pawi khua han kai ngawt mai chu a tih chi dawn em ni? Kan inrawlhna chi ni pawhin ka hre chiah lo, a ti a. Saingura thung chuan, Pawi hovin Lusei nula an man tihna a ni a, kan inrawlh ve ngei ngaiin ka hria. Duh aiin an huang tau mah mah a ni. Kawng engkimah kan nawr chep a nih ngawt loh chuan an huang tau chhunzawm zel ang. Tunah pawh Lusei tlangval te kutin rul kua an zen a nih ber hi. Naktuk hian chhuak ila ka duh a ni, a ti a. Hrangchhuana pawh chuan, Ni e, a dik a ni. Kei ka tha na deuh tlat. Kan chipuite chungah an duh duh an lo ti tawh thin. Tunah erawh keini kan awm tawh a. Hun lo kal zelah kan chipuite hi kan venhim an ngai a ni. Thlangtlak kawngah pawh an huang tau zel a nih ber hi. Zil an ngai niin ka hria. Rawlh ral ngeiin anmahni zawk hi kan that ang a. Zambawi pawh kan la kir leh ang, a ti ve bawk. Chhuanvawra thung chuan, Mu dawn ang u. Hei, a tlai tawh hi. Naktuk a insawi leh mai dawn nia, a ti a. Chawngliana pawh a thiante thusawi chuan a ngaihdan hmasa a thlak tir ni maw? Ni e, mu dawn teh ang u. Kan chet thawh dan tur erawh kan ngaihtuah tha leh mai dawn nia. Mi pali chauh kan ni tih hria ila, tumah in nunna pahnih kan nei lo. Thih ka hlau e tihna ni lovin Lusei tlang awp khua pawi lamin min rawn chuhpui fo mai hi ka rilrem zawng a ni bik lo. Fimkhur taka kan chet chhuah erawh a ngai dawn a ni, a ti a. Khawvar hnuah chhuak leh nghalin Pawra sawina lam kawng chu an zawh ta ngar ngar a. Saingura chuan Pawi khaw lut tur kan ni a, Rawlh rala che chhuak tur kan ni bawk. Kan tum lohna lamah kan kal a ngai thut mai si a. Lunglian lam erawh khaw dang lut khawmuang tawh lovin tuna kan tih tur kan hlen hnuah kan kal tawh mai dawn nia. In sam pawh pawi ho angin chhipah in zial vek dawn nia. Palh thleng thei a ni a. Chuvangin kan sam zial dan kan thlak a ngai dawn a ni. Chawngliana leh Chhuanvawra erawh in tawng tam lo mai dawn nia. Hrangchhuana nen hi chuan pawi tawng kan thiam hle a, buaina awm lo turah ngai ang, a ti a. An chet lak dan tur te sawikhawm ve nak nak hlawmin an chak tlang bawk a, tlangvalna ran ni hnih kal zet tur pawh ni khat bak hun an khawh ral meuh lo. Chutih rualin pawi khaw awmna lam mual hawi hi ni sawm zet kal a ni a, Farzawl tlang dung zawh lovin khua an hel a ni zawk mah awm e. Mualhawi hi Lusei ho tlang thut hrula khawdin an ni a, Farzawl runna ah erawh an tel ve lo thung. Mualhawi lal Zihmanga hian a pu Darbu Lusei rama awm hi a chin a hre mai bik lo va, an rohlu neih zinga an neih hlut ber a ni nghe nghe. A pa pawh khan vawi eng emaw zah Lusei ramah a tlangval te tir chhuakin a lo zawn tir tawh thin a. Nimahsela Lusei te erawh ral hlauh vang leh ram thar zuahna khaw thar kai leh mai thin an ni a. Tun hma lam deuha Tuichang khua ni thin pawh an khaw awmna An sawn tak zelah lungdai tih hming an lo chawi ta kha a ni. Thawk khat lai khan. Tlangkam titi atangin Lungdai lal inah darbu an hmuh thu an sawi mual hawi lal Zimanga hian a hre ta a. Chu chu bawhzui thuaiin a tlangvalte zinga lusei tawng thiamte chu thlang chhuakin Lungdaiah pawh a kaltir tawh a. Anni pawh hian Lungdai lal inah darbu a awm ngei thu an sawi a, tin lal pawh thiam taka biain A darbu hmuh an chak thu an sawiin Lal chuan a lo hmuhtir ve mai bawk a. Darbu chiang taka an en hnuah an Lal Zihmanga sawi ang ngeiin chhinchhiahna danglam tak a lo awm ngei mai. Hnial rual a ni ta lo. Kir leh vang vangin laksak dan an ngaihtuah ve nasa a. Han run ngawt dawn sela lungdai khaw awmna lah an duh aiin a thlang tawh si. Lusei ram chhung laili lama awm an ni tawh bawk nen, an tan run mai a harsa tawh a. Kawng a thui tham kher bawk nen, Lusei khawte zawk thuhnuai zetah an kut hmanga rul kawzen an tum ta a ni. Dapzar khua hi khawlian an ni lo va, Farzawl piah deuhah Bungzawl a awm leh a, anni thlang deuhah Dapzar hi an awm a ni. Sihzawl erawh Farzawl khawchhak lama awm an ni thung. Heng khuate hi chhak lam dai dova khawdin an ni a, Lusei bawh ramte venhim an duh vang a ni pakhat. Dapzar pawh an lal hmasa a dam lai kha chuan khawzuam awm an ni ngai meuh lo va, pawi lam pawh hian an hel hram hram thin kha a ni. An pasal tha an ro thap hle thin a, an tlangval te pawh tam lo mah sela an ral hrat a, an zuam sual fo thin bawk. Nimahsela, mihringte dam hun chhung hian hun ruat a lo nei miau mai si. Dapzar Lalhuaisen Lalvunga fapa Burzova a han lal ve leh a. Ani erawh a pa huaisenna ang nei ve mawlh hek lo le. Mual hawi lakah pawh dawl zawrin an zawr hi a ni ber mai. Pawrate unau hi an pasal tha rothap Chalkunga fate an ni. Chalkunga erawh sapui lakah a nun chan tawhin a fate pawh an pa anga ral hrat tak an ni. Nimahsela mual hawi laka an tlawm takah erawh a ruka khaw chhuahsan tum an ni a. Dapzar lal Burzova hian A pasal tha fate pem chhuah an tum a ni tih a hriatin pawi lam a hrilh thuai a. Pawi lam hian rawn nang chingin an farnu an kawl sak a, Lungdai lal Lurhpuia darbu nena khul chhuah an phal sak a ni. Harsatna dang tawk tawh lovin an tum ram pawh an thleng titih ta. Pawi ho angin an chhipah sam an zial vek bawk. Silai erawh khaw chhunga ken luh a rem dawn lo avangin an thuk ru a. Zan khat an riah leh chuan mual hawi khua pawh chu an lut tawh dawn a ni. An kal zel a, an tawng tlem sawt kher mai. Nilenga an kal leh tak ngat ngat hnuah erawh hmun rem deuh laiah chuan an chawl ta a. Zanriah tur buaipui zui mawlh mawlhin Hrangchhuana sanghal kah an rep tak kha siam leh maiin awl ai deuh tak chuan zanriah an bawl a, an bar zui mai bawk. Saingura chuan, Hei, pawi ram chhungah kan lut a ni a, tun hun hi kan la titi tui ber pawh a ni maithei. Nun chan thei dinhmunah kan ding tih chu sawi lova chiang a ni. Chhuanvawra leh Chawngliana erawh in tawng tam lo mai dawn nia. A tul tak leh dawt var kan sawi mai dawn nia. An sawi dan a dik a nih chuan heng laiah mual hawi khua bak a awm lo va, kan lut sual lo turah a ngai ang. Khualpang zin satliah angin kan lut ang. A tul dan ang zelin dawt ka phuah chawp dawn a. Ka thusawi ngun takin in lo ngaithla thin dawn nia, a ti a. An meng rei lem lo. Pu ka riak an ni a, tin ram vak satliah pawh tawng palh thei an nih avangin an fimkhur hle. Khawvar hnuah erawh an silai an thuk ru leh hmasa te te a, chutah erawh khawchhung lam panin an kal ta a ni. Chawhnu thlang herah Mualhawi khua an lut ta mai reng a, Lal in pan ding nghalin an beisei ai chuan mual hawi chu a lo lian daih mai. Lal in pawh a ding fal deuh a, a lian tha hle bawk. Lusei ho leh Pawi ho hi an khawsak phung a inang lutuk lo va. Kan thlahtu an chhui hlat ber thlapa an tih atanga chhuak vek mah ni sela, ṭuanna tlang dang zelah tihdan leh nunphung a dang zel a, an sam zial dan pawh a thuhmun thei lo va ni. Lal inah chuan luh an han dil hmasa te te a, Lal inah lal leh khawnbawl te pawh an lo thu ngir khup a, enge an sawi hriat a ni lo. Tlangaupa ni ngei tur chuan lo chhawnin Lal thu a hmuh hnuah lut tur chuan a han ti a. Tlangval hmel fai leh palian tak tak pali zet mai a lal ina rawn lut te chu inchhunga mite chuan an lo hmu duh hle mai. An sam zial danah erawh an chipuite ah an ngai mai a. Saingura chuan pawi tawng leh an aw phawi dik tak mai hian, Lalpa, keini hi inchhak lam khua Kawlbem tlangval te kan ni e. Khualpang zin satliah kan nih rualin ran ngo zawng te pawh kan ni ti ila kan sawi sual awm lo ve, a ti a. Lal ni ngei tur chuan, A ni dawn maw? A rem laiah khan in mawng lo hung tawh u. In hming te pawh hriat a chak awm alawm maw? a ti a, Saingura chuan, Kan lawm e. Lal ropui hmaah erawh kan zum deuh a nih pawhin in hriatthiamah kan ti aniang chu, a ti a, Lal chuan, A khaih, Keini te zawng, in khaw lakah te chuan eng kan nih bik loh hi. In lal tin khar a chin pawh hriat lohna rei ta. Enge a chanchin ni reng reng? tiin a lo zawt leh a. Saingura bawk chuan, Ani pawh dam that lai tak a ni e. A theih chuan in khuaah hian ni hnih khat vel cham kan duh a, kei hi sawng tika ka ni a. Ka kianga ding hi Beiruapa a ni thung. Tin, helaia tlangval pahnihte hi chu Lusei ni thin, kan hnam asa rawn phun an ni thung. Duh angin tawng pawh an la thiam vak lo. An rawn pem luhna erawh a rei ve leh deuh tawh a. Heng lai tlang dung vel kan han fanpui a nih ber hi. Chhuanvawra leh Chawngliana te an ni. Kan lal fapa nun sapui lakah an chan hlauh mai a. Kan lal duhsakna dawngin anni pawh hian kan hnamah sa an rawn phun ta ni ber mai, a ti a. Mualhawih lal Zimanga chuan, A lo nih chu, in duh chen chen in cham dawn nia, in duh chuan ka inah pawh in thleng thei ang, a ti a. Saingura thung chuan, Lalpa, Kan chunga i ngil neihna hi a ropui hle mai, i damkhua sei mawlh rawh se. Thlen in erawh hmun dangah kan zawng ange. Hei, a la tlai chhe lo bawk a, rem i tih chuan kan chhuak leh nghal zawk ange, a ti a. Lalzimanga pawh chuan, Nuam ti deuh khan hun hmang rawh u. In haw dawnah erawh min rawn tlawh ve leh ula, a ti a. Saingura te pawh an chhuak zui ve mai bawk. Daido lamah thlen in an zawng a, an hmuh remchan hmasa berah an lut zui mai a, pa ber ni ngei tur chuan a lo chhawn a. Sainguran thlen a dil hnuah anni pawh chuan tha taka lo chhawnin an inzui lut ta ṭham ṭham hlawm a. Pa ber chuan a lo chik hle tih pawh a mitmeng aṭang chuan a chhiar theih. Nimahsela rinhlelh tur thil dang a hmu lo a ni chek ang chu. Saingura te pawh vei neih loh hmel fe hian an thu ve mai a. A la tlai chhe kher lo bawk nen, in kawta thing tum te chu ek zui mawlh mawlhin a tul apiang an thawk zui ve mai bawk a. An thlen in hi pasaltha Nangkip Luaia in a ni. Nangkip Luaia hi pasaltha huaisen tak a ni thin a. Saingura pa Saidawla ten chhak ral an nawr tumin Nangkip Luaia nen hian an intawng a. Inhmachhawn zuiin Saidawla khan a nun a lo zuahsak tawh a ni. Fapa panga zet a nei a, anni erawh upa ber pawh ral kai rual awr tur a ni. Zanriah bar kham lamah erawh zawlbuk an neih ve ngai lo avangin Pasaltha Nangkip Luaia inah chuan an riah mai hmel. Hmun dang han kalna ni khua a kaw lo ve hrim hrim a ni. Saingura chuan Pasaltha Nangkip Luaia chu thut chilhin thil hrang hrang a zawt kual a. Pasaltha pawh chu Saingura'n tawng hmang a thiam kher lah taka a fak pah zauh zauh avang chuan nuam a ti hle a. A tawng tha duh hle mai. Reimawi tawk thil hrang hrang a zawh kual hnuah A thu tumah a pakai lut chho ta. Saingura chuan nuih hak hak pahin. Ti daih ila, in lal hi kan rawn tlawh hmasa a, a darbu chanchin a khawnbawl te nen khan an lo sawi nak nak hlawm a. A lal a kir thei lo a ni maw? a ti a. Nangkipluaia chuan, Ni e mawle, Khalah Lusei ramah kan tlangval thenkhat kan tir lut nghe nghe a, hlawhtlin tih ni reng an la hmu thei lo zawng a nih hi, a ti a. Saingura thung chuan a zia lo hle mai. Lusei ho lah hi midang thil awt reng reng hian an khawsa mai a, kei zawng ka hmu a nih ngat chuan eng khawsawi set set lovin an lu ka la duh mai ang. Ka pa hi Lusei ho kutah a nun a chan tawh a, Ka pa thlanah pakhat tal hi chu ka la zalh dawn a ni, a ti a. Nangkip luaia erawh vaibel pak talh talh pahin, Kei Lusei ho hi a mak khawp a, tun hma kha chuan huat tak tein ka haw thin. Vawi khat chu kan innawr chiam mai a, keini lah chhak lamin min rum thaih ve reng bawk nen, thlang lam kan nek lo thei si lo. Kha indonaah khan Lusei pasal tha huaisen em em mai Saidawla an tih ngei mai nen khan kan inhmachhawn a. Khatih hun lai na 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 kha chuan mahni tawkah ka inring tawk a, hneh loh ka nei ang tih ngaihna reng ka hre lo. Mahsela Saidawla kher kha chu kawng engkimah ka khan lo va ni. Kha pasal tha khan ka nun min zuahsak a, Tin, kan lo hriat ang em em a nun rawng an lo ni lem lo. An ram pawh hum an duh a ni ve mai a. Keini zawkin chhuhsak kan tum a ni a. Thi thlenga an ram hum an tum kha an tih tur dik tak a ni. Keini lam pawhin tam tak kan thahsak a. Tun hnu hi chuan huatna reng ka nei ta lo. Nawr leh an tih pawhin ka tel ve tawh lo vang. Chhak lamin min nawr chhuah an tum ta a nih leh theihtawpin kan lo do let ve tawh zawk tur a ni. Tiin a mitmeng a zim san mai. Chhunzawm leh zel tur.